Awle, hei tun tum chu rukru che fuh lo zet mai ka rawn ti lang dawn a, ka rawn thlir lang dawn a, bike ruk chungchang bawk a ni a, tunlai hian bike ruk a tam zia kan hria a, a hluar khawp mai a, tin ah chetsualna neuh neuh pawh kan rawn sawi chho leh zel dawn a, eh eng nge post him chin eng nge him lo chin tih hriat thiam a har khawp mai a, youtube lam hi an strict em em mai a, naupang chungchang leh hetiang accident leh eng emaw hlek awm ang tur hi chu an khirh khawp mai a. Eh channel te kan ui ve si chuan mi ve mi fimkhur te ngai ve a chuvangin duang pawi kan han ti tha ngam thin lo a engpawh ni se eh tiang ruk ru eh ti mai ila bike ruk bike ru chiang tak mai an man hi lawmawm khawp mai a chu chu ka rawn tarlang anga video te kan en ho dawn a ni nizan lam khan status ah te ka hmu neuh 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 a a video chuan en ta ila. He pa hi lo hmuh nih chuanin rang thei ang berin an lo hriat tir dawn a ni aw police station hrim hrim a kawr hi dum a mahse black and white ah chuanin black and white ahh a nih vangin a var angin a lang a tihianin bike a ru a. Kawr dum t-shirt dum a bike hi ahh R 15 V 3 pawl a ni a a hmaah number 11 lian deuhin a chuang kulh a in lo hmuh anih chuanin police station hnai ber in lo hriat tir dawn nia. Hei helai tuna lang hi police quarter vel bawr kha a ni a hnung Aizawl police station hnung khi a ni a hei ah ruk tur hi a melh ve deuh ang khawp mai a tih dan vel khi ah khawsak dan phung hi maw tichuanin hei hma lamah hian eh tlai dar ruk zan dar ruk aw tlai dar ruk a nih chu ah khawthim tan. Hei hetah hian police eh hetah traffic station lam atang hian a rawn chhuak phei a cctv hian lo lang chiang nasa mai hei a hmel hi lang chiang khawp mai a kelh kawlh mai a a hre chiang a hretu tan chuan hriat a awl khawp ang tichuanin hei ti hianin eh a lo lang ta a Mizoram police page ah kan en a vawiin chhunah cctv hian suala hrang hrang venna leh chhui zuina kawngah nasa takin a pui thei a i hmang uar ang u rukru man a ni. Rukru hian Police Station Complex chhung pawh a hma tho mai. Nizan ni 29 thlanga Sangni 23 dar sarih vel khan Aizawl PS staff pakhat bike Yamaha R15 Aizawl PS building hnung garage a dah chu a neitu Aizawl PS a duty mek laiin tu tih hriat lovin a ru a. A rutu Sila Lawmpuia kum 22 son of KLC chu rang taka chhui chhuah niin ZMC Falkawn ah nizan la la khan man nghal a ni. A bike ru pawh hi hmuh let leh a ni. An hmu chhuak leh rang khawp mai a, a zan la la in dar sarih vel bawr a ru a, eh chhui zui a har vak in a rinawm lo a chhan chu khami cctv khan a hmel a lang chiang em em bawk a tin eh eng nge lo tih tawh eh khami police station lama thil eng emaw ti a nih hmel a, a kalna hmun chhui zui chuan chhui chhuah harsa tak tur a ni lo a, cctv tangkai khawp mai a tunah khan a lang chiang em em a, ru lai a lang bawk a, tin amah chiang em em in a lang bawk a, hei ti hian a thawmhnaw ngai te te nen smart shoe nen an hman a eh nisa thlak lamah ka zawi chu ti fuh lo ve khawp mai police duty lai em police duty lai bike em mai han ruk chhuah kha chu ah. Duain an bawh zui tha te pawh a ni maithei a ni hei ah ti fuh lo ve tak chu a ni. He pawh ni se hetiang awlsam tak leh rang taka cctv puina hmanga an ban chhuak thei hi a lawmawm khawp mai a cctv hi ni a tangkai a a tha a kan hmang uar tawh khawp mai a fiamthu pakhata an sawi dan hi kan tet kan naupan lai chuan eh sweet Cheng khat manin cheng khatin tam deuh deuh kan lei thei sawm te kan lei thei mahse tun chuan theih tawh loh cctv awm tawh a tiang deuh kha ania mahse a tlangpui thuin kan cctv ho hi ih te nau ho kan hman ho hi a fiah lo em em mai a ngaihruatin lunglen a hril chang chang an tiang deuh khan ania hmuh a harsa thin a hriat fiah harsa thin a tute nge ni tih pawh hi hriat hleih theih lo ni thin a kan hmang dawn rau rau nih chuan eh hei hi thil har chu a ni ve deuh tho ang a to ve thin a. Camera tha pangai tak mi hmel lang thei tur te eh heng hi hman a tha khawp mai chu chu sual chhui chhuahna kawngah a tangkai hei tu nge tia hriat hleih theih loh tur khawp a fiah lo hi tunlai a tam khawp mai a tin hei bike ruk a hluar khawp mai a. Eh mak ka tih deuh mai chu ruk ru hi kan tam awm hi ka tia eh mi in chahbi an phawi theihnghilh a khawlaiah chahbi an phawi theihnghilh a lo bo daih zel mai a ni ui hei hi a tam khawp mai ni hnih khat danah hian chahbi phawi theihnghilh an lo ruk tak hi thleng deuh reng mai a eh chahbi phawi theihnghilh an lo khalh chhuah sak daih an lo ru daih tih te eh chutiang vel chu ni mi thil eng emaw tih zeuh hi eh khatiang va nang fuh tur kha chuan ruk ru a ruk ru bik tlem te an awm a nih chuan. Thil har deuh tur a nia, thil buaithlak deuh tur a nia. Ruk tur zawng ngar ngar tan pawh mi chahbi phawi theihnghilh ang chi. Va hmuh fuh chat kha chu thil har tak tur a nia. Eh, khatiang pawh kan ti mai, la mai hreh loh kha kan tam hle tihna a ni mai a. Mi in khawlaiah khawi lai emaw hi ka hre hnem tawh khawp mai, tam khawp mai. Chahbi phawi theihnghilh an lo lak tak daih hi thleng hnem lutuk a ni. Eng rilru hi nge kan put dawn emaw Mizo hnam rinawm ah. Hnam dik leh huaisen kan intihna hi a bo zo ta em mawni aw ka ti ta rum rum mai a, mi in thil an theihnghilh a, wallet a bo a, eh wallet an thlau a, eh a pawisa zawng an la chhuak a, a wallet lawng khawiah maw an lo vawm thle mai mai zel a, wallet bo a pawisa han hmu let leh thlap hi chu an tam lo a ni, mi rinawm takin an chhar a, an post darh te a nih. hi chu a awm leh zeuh thin a eh chutiang ni lo wallet bo in an hmuh let leh chuan document zawng hi ni deuh ber mai thin a chhunga pawisa awm ang ang hi chuan chuan eh hemi atanga ka ngaihtuah chhuah tak chu kan rinawm ta lo hle mai tih hi ka rilru a lo lang a eh mi in eh thil an ti bo a an thlo a emaw an lo chhar a pawisa a bik takin a pawisa in pek let leh lam ai chuan a docu a pawisa zawng lak a document a pawimawh lo chin a hlu lo chin. Keini a chhartu tana tangkaina nei lo zawng kha hnutchhiah leh mai kha a ni duh khawp mai a, lo chhar chhawng leh tute mi fel takin lo chhar pawh hian a nuam tawh lo rum rum a ni, nuam an tih thin hi ka ring lo, lo chhar chhawng leh tu kawng sir vel an lo theh a, document chauh lo awm tawh a pawisa lo awm tawh miah lo ang hi chu chhar a nuam mian ka ring lo, eh rinawmna hi kan tla cham ta hle a nih hmel khawp mai, hei hi enge a hring chhuak tu enge a hemi kan lo nih chhohna chhan. Hei hi chu mithiam zawk ten an hriat ka ring. Mi in scooty te scooty te bike te ah chahbi an phawi lo a bo nghal nalh nalh thei mai a ruk ruk tur reng reng mela te hian tam awm hi ka tia chutiang bawkin wallet eh an chhar a ah a pawisa zawng an la a chutiang vel chu ania ah mi pangngai tak anga kan ngaih te mi tha tak anga kan ngaih te pawh hian tiang te hian lo ti ve duh mai em ni. Tih hi rilru a lo lang lum rum rup thin a ni. He miin min hmuh dawn loh chuan a wallet hi la ila pawi lo a wallet a pawisa hi la ila wallet taka hmu let leh chuan a tan chuan lawm awm a ni mai lawm tih rilru hi kan pu hlawm ta nge ni dawn a ni. Mi ram aia thatna tam tak kan nei a, mi ram aia fakawmna tam tak kan nei a, chutih rual erawh chuan ah kan zia lo chho ta viau chuan a hriat a, ah mi thil. Chhar leh hmuh kawngah te pawh leh thil bo chungchangah te, ruk ruk chungchangah te, tual thah chungchangah te ah mi nuaihsawm pakhat er awr chauh awmna hmuna thleng atan chuan tual thahna te tharum thawhna te hi chu ah heti zat chenah hian hetiang a tam hi thleng ve tak ang maw. Engpawh ni se he ruk ruh hi a che hit lo ve thlawt a ni. Mang tha vek ule.